zam te I thil ton thingtlang in zathum khu a om kan ni a kan then om pa thla in min ti buai dan chan chin karon soidona an hming te soilan du viau ma ila in then om hnai tak kan ni awangin min huat pha mai te po a hlau om si a an ma ni ven thon thil thuwa kan khoming le an hming te kata lang talova ngai thatu ten min lo hre thiam sham don nia kumsa ni pakhat khan kan then om tlangwal hi adam lo vak maya anat na hming an soi kha ka hreta chi alo thuak lam nat na ti dam har tak mai ani kut na thoka e zong ve mai an ni awangin phai lam an pan thei bik lova aizola tangin kumlai holvela beidong takin an ron ho chowa anna a chuana sat phei chuan khuma hian atal vak vak thina a khongai thlak thei khop mai then om nai na chu an boi deuh hian thom kan hrewat thina rang takin kan phei wat thina ni doctor te po an beidong to sia ana tuar mel mu phei chuan khongai na awangin kalmai se ti chang po kan nga mai ogas thla kan thlenga a niam tuala chung khat laina le khotang mitlom ngai te po in min men pui deuh reng to a keini nupa hi kan in tang ve to a fa kan la nei lo wangin nau pang buai pui tur nei talo chu kalo tlong ol ve deuh bok nen zan kha chu dan ni vela kawamu ha dam ve lo ka nge ti in ka ho pheya ka han mu chu ka mitthla a ana tuar mela cham tlat maya a hre omin muthil po a har khop mai dar thum thlengin khuma chuan kamu meng renga kalomu hil seka an trap lai thoma chuan ka hara man mo takin ka phei ngala a chat fel deuh chi alo ni hemini hian kan vuiliam ta a zana chuan uame in hun an ron hmanga chumi bana chuan rei po thu khomwang lovin kan ho zui ve maya ka chaw deuh bok nen ke phei chu kamu hil zui tam mai ani kamu hil lai chu chiang em hian ka har hlola zana hian current kan off factory na then omte veranda eng chuan kan tukver lam chu aron chhun eng ruaya kan khumbula mi pakhat loading reng ka mut thut chu ka tre deuh thot mai kan pa chu aron harve a enga tinge aron tivata kami mu kha ka muzui tami alo helaya hian mi pakhat loading renga iron har rul khana bole man dai mai ka tia I musual mai ani chu min tia ma se ka muchiang hle si ani thil musual mai ani theilo ma se kan pa chu ka thamuan pui em awangin hlauna em po ka nei chuang lo hemizan hi chuan ka muzui talo bokani ni nu vela chuan zan lama kan then om te ina ka leng ho chu kan kota ka zunga kan kom thang huan lam hoi zong in ka thu a huan mong lama chuan mi pakhat hi a thu a mel chu ka muchiang theilo chutia ka en reng lai chuan ading zuk zuka chiang taka ka enin mihring ngei ni in ka hrebok si achang chuan sang vak lowa azuang ni mai hian ka hria a hnu dewa chuan a khural ta dai mai makkati in ka hlau ta hle a kan then om pa tha nge nia ka ngai top mai ani hemi hnu hian mihring na tua room ri ni om tak te kan hreta fowa kan pa poin a hreve fo mai atira chuan ka hlau deuh hlek thina ma se a rei deuh hnu chuan ngaya ka neya ka hlau em to lo tum khat chu kan pa na thokin a chuaka chopmalama huan ka thlowa chotnulama in tifelin chuat te kanota chuat kano lai chuan bolin lama trin ri rok thom ka hreta a atira chuan zo te emo saju emo thomani ka ringa kalu chuan engma ka mulo belpuya akhatin tui kan da a baltrin ho chu chuar sanga a khup zongin ka da vekani engma thil tiritu ka hmu lo wangin bolin kong khar chu kharin chuat kano chhun zom le a reipo kalanot man lo tin bol ina baltrin chu ari rum mai ka han en le a chuar sanga baltrin pali ka khup chu chuata alo tlaveka makkati in ka hlau tak zetani chhun lama hi chuan ka hlau te po te min azia ve dewa zan lama phei chuan ma ni po in ka om ngam me ulo thlani chung vel chu hetiang thil mak tak hi kan tong nuala kan pa po hian a tong ve fo mai engtik line nge chung thom mak kan riat thin te chu are tak po ka hrelo
asar hulai kha chuan ka hlau thei ema zan hi ka hu phur ngoi mai thina ni purama thilton ziak tu somki ma chong thu purama hi pathatak le mi in ngai tlom tak ania khotlang thil ti na pianga athok tam ber le atlom ngai ber ni tum tlat thin mi ani nupui nei lam hi angai sak lo nge a mu zo lo ti ero chu ama chau lo chuan tu man an hriat pui lem lo ani ma na pu kan hantina a tlangwal na khat ngat alani a tun thleng hian nupui nei lovin ala omani hetiang hian athil ton min hril tum khat ka fe ho chu kan veng kon lai ka thleng ti chuan mi pui pung khom ka hmu a chiat tok an omani ngei don hi ti in ina man mo takin ka ho a ka in thla ka kalve ta ngala karin ang nge in chiat tok an lo oma in chung bungrua eng ilo kan seng hoi fel nu in zual ko kal turin wayame hruai tu ten tlangwal ngal chak tlom ngai thei tur hi an lo zong meka wayame hruai tu pakhat chu kabula lo kalin han tlom ngai mai ta che u min ron ti a kan na tho na lama chaw viu ma ila hruai tu te tir hnial ni ka du lo wangin ka kal ta ni kan mi thi hi rai che am boral ani nge a heti hun lai hian phone ala om lo wangin mithi an oma piang in zual ko kal turin tlangwal rin tlak te tir an ni thin wayame hruai tu pakhat chuan i kalpui tur kan la hmu mai lova cho te lova eila lova in siam phot mai ro midang an om mayang reilo te ilo ngak lok don nia atia ina ho in ka in siama cho te ka bar sok soka khuwa in thimlam a hnai to a ka kalpui turte an lo lalan lo wangin keima akal tur chuan ka chuak ta ani ka zual ko kalna tur khuwa hi chutiang hla em ani hran lova kan kho then om mai ania kilometer som pali vel bak ani lo tlangwal ngal chaktan chuan dar kar thum chunga thlen var theiani khuwa ka chu asana tang chuan khuwa po athim ngal dera light eng ring chuan ka kal chara kan veng le ka kalna tur khuwa in rina lui ka thlen chuan tuite inin reilo te ka ding chola kal le mai ka tumlai chuan ka chhaklam pangatang hian tui mi hringina palrik ang hian ari deuh bura ramsa in tui dai kayan tumani don hi ti in laitin ka chuna karin lo devin min hnung chhon zonga dingin meiche pakhat hi ruak vekin alo in bola apian mangatang chuan arai puarani ti a hriat theya kalam alo hoilo wangin a hmele ro ka hmu theilo tunang zan thim to a meichia ama chawalo in bual ka hmu chuan makka ti hle mai ramriak an omani don hi tu emoni in apia vela sona ngak po ani mai the sin ti in ring hlel deuh ti in apia vela mi an omle omlo chu ka chhun kuala tu ma midang omve an omlo wangin makka ti rutariau mai helai mun vela hian lo nei an om ka hreder box silova eng titia helai lo in bual tamai nge mi hringani theyangem ka tiril ruwa biak po beta chuang lo chuan kal phot mayang ti in tui chu ka dai kai ta ani ka kal ta chara chutia ka kal ze lai chuan laitin awa chhun phak vel chia hian meiche pakhat kal ve hi ka wa hmuwa ka phudeu zok nge ahma aka hmu luya in bual kha ani ti chu apum ruwa atangin ka hre theya thomhno ero chu alo hato a ka hmalamakal ani awangin a hnung lam chu chiang takin ka hmu theya ka kal chak le akal chaka ka kal muan le akal muanga chutia light eng po ring ve chuang lova thim thama konga hmu thei tho chu amak ti na ka nei tran mi hring pa nga yani lo ti hriat na ka nei awangin ka hlau ta hle maya kalpo kalzel ta lo chuan ka ding ta topa ka hmalam en pa renga light ka ken lai chuan kongkoya akal liam tur chu ka hmu a ka thode huai nge ka din reng zongina chi don lo ka ti a phur lo tak le hlauru tak chung chuan ka kalna tur lam chu ka pan le ta hetia ka kaltran le chi ati hian ka hnung lama tangin tu emo min lo zui thom om tlatin ka hria man mo taka hoile tin ka hnung lam chu ka ena ka wa han phu chiang tak em ka hnung lam hlam khat vel om le ka min hlata hian raipuar pumdom chunga lo dingin kan mi thinu chuan min lo ban deuh zuk ani chu ka per deuh dora okhur deuh dur hian nang chu ithi to ani lom ni min lo ti buai lo sham ro ka tia engma soilem lo chuan ka hmu lai nge in abo ta dai mai
kan khua aya ka kalna tur khua a hnai to awangin man mo tak tlan deuh ti in ka kal zela an khua ka thlen don hnai mi leipui kongbula thlam lian lo te lo oma chuan tui in tur a omle omlo en turin ka kala thlam chung ka lut chi achu karin lo lam dai thil ka mule ta thlam chua ta chuan thi sen nen in chia deuh purin kan mi thinu bok chu na tuar ti hria takin alo tal vak vaka asam te chu athur veka amit meng ala sen vek zuya na tuar tal vak vake ti lo chuan min lo mel rum na samai man mo lu tukin thlam atang chuan ka tlan chuak ngala tlan hli rin khuwa chu ka thleng ta kho chung ka lu hian aminol pui chu an lo mu to a ka kal chan ber an chung te ero chu an pa in meilum alo la aya man mo le chau mel dewa ka lu chu alo phudeu zok nge nge ni ka kal chan te chu ka hril ta zung zunga a chung te mu to po chu an lo tho chuaka mak an ti in poi an ti hlom hle mai engma ti thei om hek lo le thingpui te in cholin reiwak lo chu ka thu ha chola an pa ber chuan kamit menga tangin engemaw ngai that lo na anei ani nge yang zan in churiak la kan fapanau pang bernen hian naktu ka in local ve mai don nia keini azana kan kalmai lo chuan atia ria kherangai hleinem ka chawlo ve in rualin kalo kir vele zokange katia an in siam ngal sok soka azana zan chuan kan let le ta ani kan tam deuh to awange engma chu kan tong zui talo tluang takin jing khowar ma dewin khuwa chu kan thleng le ta ka thil ton chanchin hi tu ma hril ka du lova ka soi chua chuan an chung te ril runa in ka siam theya chu lova then khatin an oyanga then khatin an oi lo bokang then khatin do izep min ti don boka chu wangin ka soi chuak ngai lo ti in min hrilani kan in lua thilmak ziak tu mz a sailo he ka thil ton na mun hi akhua le in nei tu te tan hriat anom lo takin ka soi lang lo mayange he khua hian zirtir tu na thokin in kalua ka in lua hi anei tu te in nuaya ania an in nuai hi ko thuma siamin asir lam ve ve hi midangin an lua kein alai ka lua ve thunga ka in chung om dan hi in hria thiam theinan kan soifia dewange kongka puilu chia hian sitting room a oma chumi dota chuan bedroom a oma athlang ber chu chauka ani bedroom sira hian corridor toite sitting room le chauka in kalpo na a oma chulaya chuan dining table kada ani ka bedroom pindan na bang hi ceiling thlenga in pinglovin fit ruk le ka sang ania khuma handin hian sitting room le chauka a hmu thei vekani kalu tir thlanhi vel chung chuan engma thil danglam em a thenglem lova a thathum na atang khan min ti hril hai deuh thin thil a thleng ta ani zana tui taka kamu hi chiang devin ka har hlol thina enge min ti har tu ero ka hrelo reilo te a kamu hil le mai thina a mai ro chu zinga ka tho hian chauka a ka thil da na tupperware ho chu sitting room a hian alu om khom le rai zel atira chuan saju ho thil ti ani karinga engwaka ma ka ngai lem lo ma se akha to ka chu tianga thlen tak fowa chuan ka chang ta a ma se ka chang chuak ngai lo ka chan lo zana piang in chu thil chu a thleng zel maya mak ka ti hle ka then om te hi bangle lam maya mi an ni a hetiang hi an tong ve em ti ka zota an ton ngai lo thu min hrila ma se skula kan thopui pakhatin athil min hril chuan ka benga ver ta hle mai ka in lua hi ka lua ma hian sarkar na thok pakhatin a lua thina chu pa chu ka in lua lai sitting room a thi in an hmua bp sang lu tu ka wanga thi ani ome chu ka hriat chuan ka in lua chu a hrange moni o ka tia in lua tu ma sa thi hun le khatianga thil mak a thlen tir hun lai vel kha alo in ang chi boka ma se ka thu hriat a wang chuan ka hlau pha lem lova thakhat vel chu tianga thila thlen hnu chuan are vele mai ani ka chua san don thlengin engma a thleng le to lo ka in lua kha a hrang chu ka tilova ma se khatianga chauka ami tupperware ho sitting room a dai alo om thin kha saju thil ti ani ka ring lova pakhat chau chu lo om thin se saju thil ti ani ka ringang ma se tupperware zong deuh tho
a chhunga thil om sajutana ri tak tak te an hloma tun hnuwa ka ngai tua let po hian makkala ti hle ani